Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule ton chum video at chuan American horror film munom tak kumsang ni somni palikuma tlangzar heretic ti hi toikim taka thira ngai thla khawna hun ilo nei liang umyang pathian thushila missionary na thok chin sister Barnsley sister Paxton te po nidang ang pokin pathian thutlang au pui turin an thok chuak le meka in fui tonin atam the ang ber pathian lama shwai tuma anwa chwale nu po in boy thak tak mayin atuama chuan an thu soi chu an ngai thadu reng lo maya a chentela chuan musitin enga ma an ngai e ilovani ti kan hu thei hemi nu hian zaktak chungin pathian thulama shat bel du nei anga in soi Mr. Rita mutura kal le in gate chuan an cycle te thlungin kongka chuan kikta a thile ruwa thoktur ang mayin khwala chu anuam lo zui em mai bokani Mr. Reed po in pona din ring ai chuan ti in chung lama lu turin asom ngala mi pa ina lu ngot chu an du lawani ti ashat nu chuan dot soin kanupui po omve alom ti in ashrai lu thei ta shamani an kot nom chup te chulak sakin ani po in a in chung cheidan vel te chu nuaman ti dun viau mai Mr. Reed po chuan kan nu hi nu zak zum de umainia blueberry pie sia meka aron chuak ve mayang ati awangin anti ti zui de borbora rin na chung chang te soi howin engkim chu akal tuang ri viau mai missionary te po in Mr. Reed chu ring tu chatak ningi ye sha in engma hlau thona po an nei ri lo chumi nu chuan an chung kolam chan chin te soi chhole in Paxton ni le Barnsley te po an chong du dun bian to le a athi nuwa pheng phele pachana a manga itak kuta fuk wang achak thu te soi chhawin Mr. Reed po in an thu soi chu lo zom ve zau chinin Karen aron thim zok nu rei lo te ya Mr. Reed ta mi zia chu adanglam chho chanta Bible chunga thu in ziak te hi engtin ngi atak ngi ni ti in sha the ati chho vel ta ka wanga om nuam lo Barnsley chuan kan kalma in inpui chu lo mu ve ila ati a Mr. Reed la chu chaukalama phezui futin chuti lai tak chuan Barnsley chuan dokana an batirim tui chet chu blueberry atanga siam ani ti amuta om zia chu Mr. Reed tan kanupuin blueberry pie asiam ti ashil chu dot victin ani Reilo te nuwa Mr. Reed chuan ron kovin Barnsley om nuam lo chuan phone call manluk adu thu soin alu du mai lova mase an cycle cha bi chu Mr. Reed tan an kot an lu ruala alo lak sak dai chunga khan om dai ni ti an shat chwa nuale kongka pui po chu an hon thei tak si lo wang chuan an zam chan ve ta kol la chu a man thei to der lo khonom lo lu tuk wang ani te chu ringin tuk vera tang te chuan chwa mai te chu du rum ma se pangai taka omluya Mr. Reed ta kong ka hondil chu chazokin an shele ta ani Mr. Reed ta omna chuan lutin kong ka puidang lam tak pahni hialo oma an ko chula ngalin biak in lama let to an ngai thu soyin kong ka chu hon sak turin an ngin ngal boka maktak mayin Barnsley kot haklaya an cycle cha bida po chu Paxton ni ko ta jok chuan lo om da yin Mr. Reed la chuan kongka kal na chu time vek ani wangin zinga bak an hon thei don lo thu shilin indu tal chuan nunglam kongka tang son in chuak theyang bangle ceiling zong te hi metal vek ani awangin in chunga hian phone signal om lo bokani ati zuya kongka pahnia chuan khoi zok nge chuana zok tia an zola in ka shelo indu zok thangru atima umai boxi thil omdan je chu missionary pahni te tan po omnom na che zia zang ani talo inupui chu kaula a shemai thei sin anti phei chuan a om kati wang ringotin om tak in ring chiamo hetiang che hian emni in rin na po hi tuin emo pathian om thua soiwang ringotin in ring mai mo ti in Mr. Reed chu atong maksak ta tul mai kong ka pahni ala chuan du thlantur chuang pom lovin basement thim tak chu apo ve ringot mai ni heti mek lai hian biak in lam om Kennedy apo amitir te ron let hartal tuk chuan a oma tinuam lo ve chanto Mr. Reed ta in lama chuan Barnsley chuan kanom na hi biak in lam emo police lam ten
an ron shi har don mi alovania o tima se Mr. Reed chuan zam mel pu chete ei lovin music play pa in board game shang te chu aron la chuak vela sa khoshang shang terin na le khabu te chula chuakin he board game ang che hian alom in bible po hi aron pian chuani ati hnu phei chuan barn si te chian dun hlawlu tuk chuan tlan phut mai te chuan du rum to a mase tlan siat na chuang box si lo Mr. Reed vek chuan nangni po hi sa khwana zuar kwal tu mai ni ti in projector kaltlanga rin na chung changa angai dan le athir thlir dan oi omlo tak te asarmun khum kek nu chuan pathianin rin na hi dor le phupwar poleng mai ni awom tak lo ti in a in soi thin rim chanta pek soni hlawlu tuk po in ati lom chuan akal tir pha hlau be sein disbelief in ziana zo kong khar lam cho pan thara ban si ero in letter opener chu ruk zeu pa in belief ti in ziana kong kalam cho pan ve thungani ban si chuan pek soni chu min vele in an pani in disbelief lama chuan an chuk dun ta a basement an thlen thak nu chuan chuana kong ka reng awm lovani ti mu pek soni phei chu a chap par to chuana tur te chu zong nga zung in an be sei ve ber tuk ver te la chu thira hung tlat ani awangin achang kai don lo na samai si kong ka hongri an shat awangin barn si chuan a letter opener ruk chu pek soni pe ngalin Mr. Reed laka in ve nana mang turin ati a mase Mr. Rita nilovin Peter te bal deule chop tak rap omzet mai churon chuakin do kana chuan turtel blueberry pie troi vek to chu aron da bokani anthil mu zet chuan barn si te chian dun po ti hlauna samayin aron lu na kongka tanga chuangut te chuan hantuma mase pon lama changin alo in kalle man to si hemin hu hian Mr. Reed chuan bangawwa speaker kaltlangaron bia in khanu po kha nangma niang thowa pathian thusil chhin ani kha ke chuan rin na dik tak hi ka mu chuak to a chu in mit nge in ka mu tir ve don che uni tia chong lain Peter po chuan turtel pai chu a e zui mo maya ai nu rei vak lawa chuan a thitangei bok chu vele Mr. Reed chuan a thi chiangem ti chian tir le ngatin chuti lai tak chuan doorbell aron ri hlau mai basement kong ka hnuai kwa tang chuan audon zui chiam se Mr. Reed chuan room kong ka chu khar zui makin kong ka pui chu a hong hala a missionary tir chhuate an le har to em wangle ani po chu an mitlo tur zinga mi ve thau ani awanga chanchin ron ngai ven Kennedy ya aloni mase Mr. Reed chuan a mulo thwa sei ve tlat si wangi Kennedy ya po chu akal zui vele maya thipui tle na salutuk awangin room le lam kong ka hnuai tanga anaw ti out home chu atan po shat ngaina omlo shim bokani hewang hian barn site po in theilovin noal chula in kang mei ti chhuate chu an tum pha tangot anom na muna an le thlak le nu in barn si chuan Peter ruang chu alo se son devani ti chethiamin a hlau tak zet pek soni eroin a muswal mai ani thu soyin kang mei ti chwa tumin noal chuan no dun ta a ma se an hlo cham dun chiang hle thungani chuti lai tak chuan Mr. Ritan pathian thusil tu tia soi ruang chuan nung maya chuan rondingin alwa zui nghek nu chuan thi nu pia lamram omdan chu maksak le oi omlo taka asoi le nu chuan engkim hi alem vekania oti in to pakhara thil danga soile ma in Mr. Reed chuan ron shwai bovin an hne na alet le nu chuan athil soite chu soi chhong le turin atiduna pek soni chuan hlau chunga soi chhong le in chu vele Mr. Reed chuan ka soi reng kha pathian dik taka muni kha nangni pon rei lo te thi tura huai sen na in nei phut chuan pathian dik tak chu in mu ang ati zuya barn sit chuan dot vekani kha thil mak ni lovin midoi vai thil ba ka ni lowang ti in Mr. Reed anen chuan anin hnial zuya chu vele barn chuan pek soni chu athil pek manga Mr. Reed a vitur chuan a signala mase pek soni chet ma in Mr. Reed chuan barn singhong chu zai sakin pek soni hlawlu tukpo kong kalam pana tlan ngalin chanpui do avin a chabroi mai mase thlipuina takara infal re tak hnuaiah ani auri chu tu man an she thei box si lovani
Mr. Reed vek chuan barn chi chu adam le mai tur thu soi ma se minute tam fe aliam nu po in amu zoi taring si engemo diklau omaniang ti pa in barn si ban re ka tang chuan chip engemo la chuakin ani hi mishing pa ngai ani mi alo computer program mai ni hi ti pa in pexton ti chu mu vela chu chia chu anun mai thei to lo chana chuan a pu bokani pexton hne na chuan arin na oi omlo tak chung chang bok chu shilfia tum le in nang hi chu thila iron nung le ngal thei shim shimang tuna kan chen mek na hi chu atak ni lovin simulation mai lom ti ma se pexton chuan arin na chu oi puilo na sa hle in khathil kha bat control ani kha microchip ani lo heng ilem chan oi omlo tak te hi ka oi ringem ni thil danga kan boy lain na china thita thlak tur khan me chedang ron kal le a ani chuan ruang khala sonin a iron o a ti chuan soitura iti thu chu aron soita mai ni nima sela kha me chia khan izia bak soin engkim hi alem vekani ti in warning min pe man hlavani adi lain athil soite chu thudik tak anni ti chiana tor rem chang om zui hlau bok in chunga tanga tuiron farke ke chuan luan lu na bik anei ti mu pexoni chuan tui luan lu na seller chu hong zuin a chunga chuan enge om ti chian nge atum bokani Mr. Reed po in a chunga lu chu uilo hle in I lu chuan sa khwana dik tak chu engi ani ti sha chuak mayang ati zama vel heiwang hian pexoni po seller chunga chuan lutin meicheron lut masarwang ni om tak chu a zu mutangei bok chu vele Mr. Reed chuan lu thlak na kongka chu thinrim takin akhar zui burmai chuana dap ngal pexoni chuan kongkhar mulovin an hon nak chuan kongka dang tam tak lo om le in alu den hnu chuan kongka pui pathum na chuan lu le tumin chu ero an cycle an kalna petlok ang tak chuan alawin kal tlat thungani akot iptea a chabi mang chuan hontum zuin a hong thengei bok makle rap thlak tak mai in chu room chunga chuan me chetam tak ke cha khung ran theu te chu an lo om cheu maya pexoni chuan chung ho chu chwa zaren tumin kongka te chu hon sak tum hlom ma se chute maya ol sama hon thei anni mel hau lo bokani chu vele Mr. Reed te chu ron lut vele ngalin sa khwana dik tak ka ti chu ishe chuak thei to em alaron ti ham mai chu vele pexoni chuan he ina kan ron lu rual khan kan ko chunga cha bi te chula in tu man heta kan omani ti an sha lo nan kan cycle I thuk ru ngala ti chuan imi du zok phei chu atop thleng tura min du awangin ban sikota cycle petlok cha bi chu ka kot ipte ya ida sun le a chung te awang chuan atir te a irwa man lok ang nge yin om tur le kal tura min du na mun tak chu ka thleng ta ani chuwang chuan sa khwana iti po hi engma lo mai ni in midang control na hi ani afong chel tu ni wanga midang nor luile until ti du lo ti tira in control na hi isa khosoi ve sek chu ani ati phiar nu chuan Mr. Reed po in athil soi chu adik thu nui vur chunga soin chumi chung chang soi pa apan nai sur lain pexoni chuan a letter opener pairuk mang chuan ashoka avi sak shoka atlan chiat san ngal in chung lama tlan chhong halin chuana tor dap roi ma se abeidong chu basement lama bok kir thlale in lathi ozong lo Mr. Reed chuan apuma alo vit vele chuta ahmalama pexoni vina awanga thizui mai tur Mr. Reed a thitur chalchang chuan pexoni chu panhnai shutin a thlaphang lutuk chuan tongtrai sakturin pexoni chu angen ta ruai maile pexoni po in amit chinga tongtrai sakatum lai chuan lathi chiang bik cha lo barn si chuan a thia nu chu atina done moti in Mr. Reed chu thingphek mangin aron hem thu chhuai maya a thi chiang hle reilo te hnuwa ani po chu tluzui hnukin aboral zui ve ta mai ni hemi hnu hian pexoni chuan chhuwa theina tur chu dable chanin wanei thlak takin tukver te reute hungla hlawa tang chuan atal chuak theita le atlak thlak tok nu chuan ka thi hnuwa ka changchak chuan ka hmangai tak kuta ka fuwanga ati ve zia chin pheng phelep nge mai chu akuta chuan aron fuwang bukani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thler sakawangin kan lom tak zeta video danga lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong te
in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule